Pasaltha Hrangpuia Bung riatna Ziaktu Zote Chhiartu C Lalngaihzuali Pasaltha ro thanga chuan anaute ho chu kap to lo turina shila sheuliana le anaute ladam chhun chu an ron tlan chuak ngal huka khalaya khan ding ro in lubur thlodar vekin du lo chuan onel om lo zet mai hian ron ti treng chhuaya sheuliana le anaute chu an ding chata sheuliana chuan min ma chhon nga min omim pasaltha inom chuan min han ma chhon ta cheu a han ti vin tuara pasaltha ro thanga chuan sheulian I chawna chu kapome in lal rivunga chu thate te a kan dor lai khan in rem adu si lova tuna chuan atlai zoto ti ina bi rukna chang chuan a chuak zui ngal thau thawa sheulian naute ladam zinga chuan kablinga po alo la tel vereng mai sheulian chuan chingchi pasaltha ro thanga ani ti a sha chuan azam rukher mai ma se zam chhemana ni lo damle thi inkara ni tlat ka chawna ipomani chuan engtin nge ni ang a chan chhezok tur chu ini mel si a vozam tumpa chuan a han tingata pasaltha ro thanga chuan I thi emo idami mo adang chuang love a chan chhezoka itang hlawani chuan piara ka rongbol turin min lo hmuak kanyang chu a chan chhezoka ka tang ta hlawani zongin helai hmuna chuan inun zwa ina omang ma se man chu itok thawang han cheta che kahma idinga mani chuan ti in amilulak chem chu alek zui vata midang ho chuan an hwal tuaw to a pasaltha pahni in be chu mu velo molan hlautlanga pasaltha sheulian naute ho chu an din hwal thap boka sheulian na chuan adin hunchia zia chu a shechiang kher mai a chem chu a hum nget sau sawa aril ru chuan dam chu a hlu zoke tlan chwa dan kongpo omma na tiril ru in pasaltha ro thanga in ring lo lai ni a sha chu alu sa wai nop tumin azwan zui roka pasaltha ro thanga chu in rin na ta cham ngai lo ni tlat valu pa ni to ma se atwana la thazak zak kher mai sheulianan chem vai pa a aron zwan chu alo hmu mai hau lo rang takina zuang perdora sheuliana chem ron vai chu a chem chuan alo khak pernola sheuliana chem chu leya atla khuzui laya ro thanga chuan pasaltha I chem khachar ta chele khati khan I ar khwal chitngal shu mai donem ni a han ti elle saka sheuliana pado theilo le thinchia chuan leya a chem tla chu chhar thutin ro thanga chu avai pheizui ngal buana pasaltha ro thanga chu a chema inveng pa ina to zungzunga sheulian chu a ha to ti shat takhian a thohwam hwama pasaltha ro thanga chuan kha o keima ve ti le bo le chu arwal ngala chem chu a in khak ri sak saka sheulian ban bul le omvel chu thisena chuak zai to a ro thanga pu a him kim bik lo abana chang chuan thisena chuak ve zai mai sheulian chu a ha to kher mai a thohwam hwama a thlan chuan a bual hu zui to boka an chaudun ta deuh nge ni in tiam rual ang mai hian an ding sang hlola tuma ma chuan chetlak an tumlo an thodun hala an in hni tok boka alo thlir tu an naute chuan an pasaltha te ve in be chu mu na man ti in chongna chang sha po an omlo ani ber mai pasaltha ro thanga chuan sheulian in ring ro ti le zuana rual ngala a chem chu vai tle zoka sheulian lu chu a wai no pa leya chuan atlu khungal luya chu vele chingchi varwal te chu an au chuak ta hlua an pasaltha valu pani bok chu an chan mayang ti an hlau ru em maya sheulian naute chu an ho tu pa athi ta ka chuan tan chha tumin an hoi kwal ngal zoka pakhat chu tlan phut maya silai rizui thuai mai lei si chotin atlubok khum ngal thora pasaltha ringa ya chuan midang khatlan chwa in ladu em a han tiram maka aladam pathum te chuan kan tlome kan nun zo asham ro uti in ngai daman dil zui mola kablinga chuan min kap hlum ve lo ro u chingchip dama lu le ka du to love aron ti thunga pasaltha ro thanga chuan kablinga kha adam chungin khwa alu turani aron ti changfala an mi man pali te chu an phuar zui ngal zungzunga pasaltha ro thanga ban hliama te chuan ram hnim dam doi an hnoya
bok muna chuan tuk thuan an buat sai ngala an rin aya ol samin bok chu an la tamai si a nun na chan la an om lova pasal tha ro thanga ban hliam ti lo chu in hliam pu an om lova ni tuk thuan an ei khama vai bel an zu khulai laya an zuk zo tlan nu an chu ei ten del rual nu chuan pasal tha ro thanga chu aron ding chhuaka ole hei huai sen taka in chet na awangin nun chan le in hliam po om lovin bok chu kan lata ani a ma se hei hi kan top na alani lo ti in shat kha kan mi man te veng tur hian mi pariat in da ila tuma an tlan chuak tur ani lo boka hian min lo ngak don nia midang zong khwa a kan lutang a han ti a mitang veng turatan pasal tha bonga hovin chongpuya le a chan te baka mi pathum chu an ruat ngala midang zong chuan khobel chu an pan ta ngala khobelal ina chuan lalri vunga le amwal kil upa te chuan zu an zuk lai laya lalri vunga chuan chapo tak hian naktip khwa awar le meu chuan chingchip khwa chu ka chhia khon khwa ani to nge yang le khothar kan kai phei chuan ka khwa atam jok chu an lo pem lut du nge yanga kholian tak din hi ka du ani ti in anui hwa a a pasal thate an thimang to a chingchi pasal tharwalin an khwan pan mek ti la sheder silo a khwa veng him turin pasal thati a chal tur an omlo ba ka ral kai rwal zong zong po som hi emor chawan ni mai si a pasal tha ro thanga le anaw te chu lodang zo takang mo pasal tha ro thanga te ho chuan kal zela khwa po an hlat to lo hle mai pasal tha ro thanga chuan kan hmalo ka son luite kamzol zau tak maya oma kan china shiad lova ni a hniam to bok nen chulaya chuan zanria buat saila ril chama ral do ai chuan puarna la ral do chu thlan om zo ke ati char chara anaute ho pom zong takalo ni bok nen lu an bu ngat ngat hloma korten thlen chuan an chhol a hal tlang to bokaniang luite tui fim kak vodrai mai chu an do zui khol khola an ha te chu adam song songa chuta chuan an in ngata zanria buat sai tur chuan an che zui ngal sang sanga pasal tha ro thanga te kalyam hnu chuan dar pui chu khwa har ru veng veng maya nidang zong ain pasal tha ro thanga chu angai tu a mangai ber sang zinga chian pa a veiru taringot chu a inza pui rungoi ngoi maya a chan ber ni alang chu sang zinga nu pishil kimi chuan dar pui hetia omngot chu a fel love pasal nei le la tha in ka sha hei sang puya po rol thara ni ve to a ngai to omani to lo hi ro thanga la hian mei cha reng reng hi angai saklava nupui nei tura han nor fiam la hian anui mai ringota ani hi ka fa pachian pa ni ma se ka tu pa hian ani lo ka pa ti a ko tura nei chuang lava ani tlu ka tha hi kan ta nan om chuang lawang inei she lo chuan ti dan kan ngai to don nia alo ti fowa dar pui chuan kanu ni e adik khop mai uro thanga hi tong lovila engtin nge kan omang ti hi ka ngai to azui ngam lo ma se nu puyatan min lo du talo se katana za thlak tur zia hi ishe thiam ve thawang tiro ti hian tai te hi buai puila chama ye ti tho ma se ama zong ai chuan ro thanga a hmu dan chu adang ti chu in she thiam ve thawani ni e pasal tha ro thanga hi tlangwal mel thatak pian in khai thizai mai hi ani ve reng renga du tu le ngai zong tu nulamit mei tong lo po ani hau lova nula lam hi angai sak tamya lova mei chetam tak ti be dong tu ani ve reng ani pasal tha ro thanga chu lungpui nge nge na thu on duaya aril ruwa chuan dar pui hlir angai tu a ngai tu alawa tumpo in alo ngai tu le veng zel maya midang shat pui lem lo hian azak ru veng thin ani zanrian pe hnu chuan an han siam ngal zungzunga an ei kham chuan khwa po athim chul to a an choyan del rwal tlan hnu chuan pasal tha ro thanga chuan ole hei khwa athim chu ani chop chil tamai si a kanin kal chaw tlang bok nen lui kamzol la ya hian changel na phaila a thei chu mu ha damang u khwa ahla to lo boka naktuk jing kol en rwala che thei turin kan chuak don nia a han ti dap tapa warwal te chuan an pasal tharem rat na chu fingan ti in an ngai sang em a mut pha tur changel na chu an sa zungzunga me an chheplua boka a thei chu an mu hil ta ngala
ni tam tak ni sela mutmu po twa lavin azana zanin an han ru nanga muhil man lo lekin chaw takin ral chu an dawanga chan thazo ka an tanga ni pon atu ka ni lengin an kal le anga an chaw tlang viawin arin om pasal tha ro thanga chu a har hlol maya coffee ngala chatlo ti a hriat chuan anaw te ho chu a kai thawa meipui chu a vur bel hluak boka anin siam sang sanga khobel run tur chuan an chuak ta a kot chu a chuan an ding khom laya pasal tha ro thanga chuan khwa kan lut don chu ani tamaya pasal tha ti thaman omin ka ring hau lova zolbuk lam pasal tha ringa ya howin in beyanga keile sheuku nga hian lal in lam kan lo tum don nia nu naw le tar chak lo chunga kutlak lo sham kan tumang chu a han ti a pasal tha ringa ya le anaw te chuan zolbuk chu an hwal thapa kola eng wow to a ringa ya chuan zolbuk twala thing noi tel chu choi loka film khur takin zolbuk bo bel lam chu apan zuya bo bela chang chuan thing noi tel chu zolbuk a the thla thuaya khobel wal rwal ten tho in hae a han ti ngala zolbuk chung lama omte chu an phuchiang kher mai le pasal tha ti a soi turan om der si lo an tho ngal sup supa an mang ang tlang kher mai an silai le an siam shei nei ang te chu an lek ngal fara pasal tha ringa ya chuan ring fiak thak hian khobel wal rwal te u hwal be vekin ni to damin du chuan fin rol chwa lovin amal te te in kut chung lama pharin ron chhuak ro u lal lian khupa khotui tlan kan ni a han ti a zolbuk chu are daka anu chuan an tong ri tanak naka pasal tha hwai sen om hek lo le an run tum ber khwa in an ron run ta jok ti an shat chuan an dim lo hle in an ring si han tangam tur ni in an in she si lo pasal tha ringa ya chuan in lo chuak don nge zolbuk hi kan hal don ti in mei cher chu le kwal ta vut vut maya chu zong an tuar ngam ngang lavania nge pakhat hian kan tlome kan nun chumin zo sha mang cheu aron ti talo lava pasal tha ringa ya chuan ani anu pakhat te te khan ron chuak ngal ro u in laka hian do thei vak turin min ngai su u ativin hlara khobel zolbuk wal rwal te chu chunglama ban pharwa in pakhat te te in an ron chuak ta phak phaka pasal tha ringa ya le anaw te chu an tha azatlang boka an kut za ti re nan an ti ni nge turani an mi man te chu an kut lo phwar pa in an ri le dot china a chen chu an che le that that chin boka pasal tha ringa ya le anaw te panga chu lal in lampanin an kal zui ngala pasal tha ro thanga le sheu ku nga po chuan lal in chu an thlenga ro thanga chuan lal kong khar chu soi dot dot pa in lalpa kong min lo hon sham te boka I pasal tha ten boina kan to ka ni a han ti a lal rivunga chu har zoka tunge ni ka thola hun hleinem engmoi soi aron tivin hlara ro thanga chuan lalpa bok lamin boina kan to ka ni a han ti le a lal rivunga chu tho thura kong khar lampan chuan aron pen ri phei rap rapa eng boina nge in to ti khur khur pa chuan kong khar chuan ron hong roka kong khar hong chia ti chuan pasal tha ro thanga chuan lal rivunga chip sama chuan lo tham chata pon lama chuan a phi chuak ngal dora leika puya chuan atlu bok thlora lal rivunga chuan atu te chunge mo in ni sheple lal kani hi a han tivin thata a tho zui chui chuya ro thanga chuan lalpa I run tum lal lian khupa khwa kan ni I chiang kwarem I pasal tha te po in pial ra la an lo muak reng to che ania zoi fia kal si chuan lo changa lal rivunga chuan engtin ani I chak lawang chuti mai in ka pasal tha te an tlom theilo min bum tum hau su ilu kha katan khopang ti na ang buan buana a ang thoma na boka anu pui fanau te po an ron tho chuak ngala a shepa kho chuan chin changa ivenin lal in an ron pan zui chak chaka pasal tha ro thanga chuan lal rivunga chu a phi thlutopa sheuku nga chuan a phwar zui molmola mi puite chuan ron pung chak kher mai lal in kot zola chuan an ding khom lai to a thil om ziala an la she thiam mai silo pasal tha ro thanga chuan mi pui hne na chuan in lal hi kan mananga kan hruai ho ang he khwa hi tu na chang chuan kan lal lian khupa chhia khwa ani to ang atiram maka
lal rivunga chuan he khua hi ka khua ani hi in lal lian khupa chhia khua ani ngai lawang ti in an hla che tak tak chuan ang buan buana pasal tha ro thanga chuan mipui lam chu a hoya khobel mipui te u ke hi chingchi pasal tha ro thanga kani e in mi run tum ange in kan run masa jok ta chewani a kan khoram chunga bok in ron kho a kan lal lian khupa chuan chen om khwa te nen in rem taka omadu awangin do thei takin palai hial alo thlaka ma se in lal chapo deuh hian ama hring tupa nge le kan lal in chan thatna po za zo lovin in do hial athlang ta jok si a kan lal lian khupa chu lal doi zepa chhuah hiala kan lal hi adoi wang ni lovin remna adu wang jok ani chu wangin tun hun hi kan thleng ta a tam takin nunna an chan pha ta ani a han ti dap dapa mipui chu an ringal lui luya chap thom nen arita chua chu a pasal tha ro thanga thu soi chu dikan ti hle maya an lal chu an dim tak zet zetani chuti lai chuan pasal tha ringa ya le anaute mi som zet chuan lal in an ron thleng ve chia boka ringa ya chuan zolbuk war rwal te chu an man kimbar thu ashila nunna chan an omlo thu asoi boka chung thule rivunga na sia chu amang angruta kher maile ka pasal charwal te kha engtin nge an om ti ina zota pasal charo thanga chuan an thi to ti chawina changa lal rivunga chuan a chan chhia zia a hriatin a thin rim chu a in show sale taku kuka abak ti theya nei der silo an mi man te chu chingchi walwal te chuan lal twal zola chuan an ron khal chho dia dia a lal twal zola chuan an ding khom thapa pasal charo thanga chuan khobel mi puite u in lal hian in rem du se zong he thil hi a thleng lawang mani khwa aya lian le pasal thanga zok ado tlat mai hi in tor pha ta ani kan khwa ching chip chu in lal hian a chhia khwa a da tumin khothar kaya lal shot atuma kan lal chulal doi zep lutuka chwa in rem na zonga apalai upamin atia temeu po chongkam cha ina thla lova indo a chau chuak ta ni hi in pasal cha te thi na mo hi in lal hian a phurang kan khwa en thatura aron tir kablinga te thian dun te kha arukin kan lo thli thlai reng ti po in shelawang in khwa kan halvek lo hi in van nei hle zo kani atita phiar maya putar samwar vo to hi aron pen chuak chat chata pasal cha ke hi lal upamin tlang chuak ka kani e kan hun ton chu alung chhiat thlakin min baraka hle mai ithu soite kha kan sia a kan thiam lo tam tak po ve nge yang ma se in khwa nen in mel mak hi ke ni lal mwal kil upa ho te hi chuan kan du ngai lova ma se lal nei kan ni a kan lal ten kan thu le hla an beng khon du miaw lo chuan lal chuan adu angin rowarel mai thinani khongain ngin du cheu kaneya kan pasal thatam zokin nunna an chan to ani mela he ringot po hi kan tan chuan chhiana rapthlak tak ani to ani tuna in man kan tlangwal rual te hi khongain min hruai sak lo sham ro u ruang seng hoi na ringot po a hau tak don zia min hriat pui ka ring in lal lian khupa hne na chuan upamin tlang chua kan ngai dam min dila ni ti ula alung po adam nge in ka ring ani tin a chhia khwa po kan ni mayang aron ti a pasal tharo thanga le ringa ya te chu anin mel zoka lal in chunga chuan an lu zui ngala an ron chua le nu chuan pasal tharo thanga chuan putlang chuak idu ang chuan in naute hi kan hruai ho lawang ma se in lal hi chu kan hruai ho nge anga ya ni kan lal po in ingai dam dil na hi apom nge yang ti chu ka ring tuna tang chuan ching chip lal lian khupa hne na chhia in pe ve to don ani a han ti a khobel mi puite chu run tok atuar tu ni ma sila an lom em maya walwal an man te hlei chu an loma an kut phwar na te chu an zai cha sak nga la upamin tlang chua ka chuan lom thu a soi zui mol mola an lal chunga chuan thu an nei lo thu a soi tel nga la lal rivunga chu amang angru tak zet to a athil ti chu in chhir tak zet ti po hriata pasal tharo thanga hne na chuan man lo turin le an kholama kut reng an lek to lo tur thu te chu asoya anu pui chuan chap chungin ngai damalo dil ve boka
Pasaltha ro thanga chuan kha chen in lamlet na hun chu inei to alom I upa ten an thuron che po ingai thlak sak tu lova I khwale tuite chunga tor na thleng zong zong hi imo phurna ani tuna chuan atlai to imo phurna po hlen ngam lo khopa laldoi zepilo ni hi inupui fanau ti ero chu kan hruai lawang ti in lalrivunga chu phi tho lopa anau te hne na chuan hruai ula kan ron zuyang che u a han ti a chuti lai tak chuan silai hi aron puak thruaya Pasaltha ro thanga chu a eu ora atlu thela Pasaltha ringaya chuan a chel wata I tha em ati ngal sok soka ro thanga chuan ka tha e ti in a ban puam veilam chu hupa a kutkar tang chuan thisen hi aron nam chuak ngal pura midang chu silai lo po na lama chuan an hoi ngal wata mi pakhat lal in hnunga tlan liam tur chi a hi an hmu a an zui ta ngala Pasaltha ro thanga ban bula tang chuan thisen hi a chuak ngal zoi zoya an mi chuan ram hruya pal oka atlu bok khup thruaya a thole tura in beng kan lai tak chuan an ron nang chinga a ri ngal dot dota laltwal zol lama chuan an hnuk chhota a laltwal zol an thlen chuan an lal upa rivunga kai zaveng tu an ti thin mai kol kunga chu alo ni reng maya upa min tlang chhuak ka chuan kol kung nang mo remna thu kan soi zo chawa hetia I che tak mai le ingamani chuan raldo tur khan chhuak ve lo ta che alo ti ram maka Pasaltha ro thanga chuan amirulak chem hum ran chungin kol kunga chungoi rengin apan ding ngal nala amela chuan a thin rim hle ti hi a hriata abula thlen rual chuan amilulak chem chu avai tle zoka meiche ho chu an che zui thota kol kunga lu chu per nola asira chuan alum sang nola ataksa chu alu in leya thlen nu chuan muang changin leya chuan atlu zoi noka a ngonga thisen chik chuak puat boka meichha te chuan engam lovin leilaman bi ngar hloma ataksa chu aphu ai aya azal zui ta ngala Pasaltha ro thanga chuan I chan tok che ai muni kawan nei hlawa adam zo ka kala tang hlawa ati hul haka alu chu a ipte puya chuan aka a mel chu anel omlo kher mai chet lak tumin omle em tuna hian angam chuan che than la le ta che u ke hi kathi ani po in kanauten in khwa hi an hal fai vekang atam thei ang berin nunin chan bokang tuna hian kan han ti jok do nem ni ati ram mak maya a thin rim mit meng chu nel omlo takani upa min tlang chhuak a chuan Pasaltha za ngai lulte kol kunga hi kan lal thurwal pui tu berani a kablinga pateya ani boka ani lo chu in chunga tuma kuthlak du an om hau lawang ti in ngai damaron dil le a Pasaltha ro thanga po tle min a thin rim so sang zwal are ta dewa odam dap hian putlang chhuak a le pek om to su se naute-i ikalang umyang ati zui ngala silai funga lai an man nen lalrivunga hruai chung chuan an kal zui ta ngala an kalyam hnu chuan upamin tlang chhuak ka chuan rowarel ngal zungzunga an thian ti ruang chu hlom vek a harsat dona wangin an ruang omna boka thlan laya phum mai chu arota midang po chuan tha an ti tlanga valrual te le Lalngaihzuali te chu an thian ti ruang phum turin anin siam zui ngal sang sanga nu le nu nau then khat te chu lusun lungchhia ti shat ngoi hian an tap rai hloma lusun chung te chu asun velo chung kwa te chuan insem darin an len puya khobel khwa chu cha na ina khat zota ani bermai an lal rivunga chu dem lo reng an om lawa chingchi blal yan khupa chu dem viau theini hek lo le an lal wanga an tor na chu rapthlak cm ro thanga le anaw te po chuan khobel bok kho na chu an thlenga tuk chuan an le ei lo bok nen an ril po tram tlang viau to a chongpuya le achan te chuan tuk chuan tur an bol zui sok soka tlem anau pang zwal deuh te po chuan an pui ve boka chuti lai chuan an thian te ruang seng hoi tur khobel var rual te chu an ron thleng ve boka chongpuya le achan te chuan ruang chu hmun khata an lo da khom veka khobel var rual te po an lom hle maya ma se an thian an nau an u te ruang an hmu chuan an hlim zong afam kim theilo
mit tui tla zai in ruang lei daya lit nga chu an thlir tlok maya valu pa sat liana chuan anaw ruang chu pom kangin muang changin ngat riaya aril runa lutuk chuan achema phora anlal rivunga chu mel run chung hian nang kan lal wang hi ini dam reng tlak ini bik love ti in achem hum chung chuan apan ta cheu maya ma se pasal tharinga ya chuan ithil tum kha cholsan ro inlal kha kan kuta omto ti ishelavem ni aron ti a wal upa sat liana chu ding chota room zeta rivunga mel chung chuan kalau chetlai devani damin ron chho hau su ang cheu ati zui shama an boruak te azang khai de hnu chuan chingchi wal rwal te chuan tuk thwan an eya an ei kham chuan khobel pasal tha theta te phumna tur thlan chu an lai pui ve ta a ruang te an phum zo chuan khobel wal rwal te chuan lom thu an soya an kholam pana hole ngal mai chu an tuma pasal tha ro thanga chuan chongpui imi man te zinga mi pathum te kha kablinga tel lovin ron shwai te a han ti a chongpui a chuan rang takin avashwai ngala pasal tharo thanga chuan khobel walu pa sat lian hnen a chuan kan huat ngoi wang che u a ron run che u kan ni lo ti in shat kha ron run ta lo che u po ni ila min run in tum tho chu ani si a in chunga ril ru chia kan pulo ti in shat nan in naw pathum kan kol te hi ho pui to u kablinga ero kan khwa kan thlenange a han ti a khobel pasal tha pathum te chu an hmel a eng sot hian a shata an vahan lom te areng em walu pa sat liana chuan lom thu a soi mola an mi man pathum te la chuan lom thon lo shil mol boka khobel wal rwal te chu an kholam panin an hole ta a chingchi pasal tha te chu an chunga kuthlak tu ni ma sela an lal rivunga thiam lo phasakani zia an shechiang ema an lal rivunga chu an hongoi ngoi to mayani bungriat na atop le ta